Hualngo ram Mizo pasaltha Tlangval Lalmuansanga chuan Indonaah a nunna hlu tak hlana a boral thu Zofa Journal, Chinland ram Chin Hill, Siyin ram Taingen khua atanga Falam khawpui luh tum Military Council sipai donaah December ni ruk khan HPO CDF Hualngo ram Mizo pasaltha Tlangval Lalmuansanga kum 20 chuan ram leh hnam mipui zalenna tan a nunna hlu tak a hlan thu mipui sipai hotu lam chuan Zofa Journal a hrilh. Mizo pasaltha Tlangval Lalmuansanga vuina hmun kan va kal a, chanchin kan dawn dan chuan ani chu CDF Hualngo ram Battalion hnih HRF 0074 a ni a, December ni ruk khan CNA, CDF tangrual ten Falam khawpui lam pan sac sipai thahnem tak chu Varung leh Zawnglei inkarah va kapin inkah tawnna nasa tak a thleng a, vanduai thlak tak maiin Mizo pasaltha Tlangval Lalmuansanga chuan bomb avangin hliam a tuar a. Theihtawp chhuah a tuamhlawm a nih hnuah a hliam tuar lovin a hnuk a chat ta a ni. Mizo pasaltha Tlangval Lalmuansang ruang chu a pian seilenna khuaah December ni sarih khan a thleng a, mipuiten ropui taka lo hmuakin zan lumen nghal a ni a, Kohhran khawtlang HPO CDF Hualngo ram sawrkar chuan zahna chibai an buk a. Lusun te an tuarpuiin December ni riat khan zahawm takin Kristian leh Mizo pasal tha invui angin hun serh hman fel a ni. Boral ta Tlangval Lalmuansanga chu unau nga an ni a, hmeichhe pathum leh mipa pahnih niin unau zinga upa ber dawttu a ni a. Zophai Kali Township atanga Chin Hills SAC an pan chhoh rual khan intihluihna awm miah lovin Ral do tur hming inpek list-ah a hming a theh lut nghal. A nu, a chhungte hnenah a kal tur thu hrilhin mipui zalenna a ngaih pawimawh thu a sawi a, a kalsan ta a ni. Mizo pasaltha Tlangval Lalmuansanga chu thian ngaina mi leh mi tawng tlem, thuawi leh mi fel tak a ni a, ram leh hnam, khawtlang mipui tan pawhin channa nasa tak a ni. A hmunah Zofa Journal te va kalin full program kan rawn upload dawn a, thlir ho na i lo nei ang. Tunah hianin indona hmun atangin a pian seilenna khuaah a rawn thleng a, an khaw hming hi kan lo hre ta nih pawhin sawi lo ila, a chhan chu boruak te a that loh avang hianin khaw hming sawi khanin Jack fighter te a rawn thlawk ang tih te hlauhawm vang khan a khaw hming kan sawi lem lo ang a. Kohhran khawtlang leh mipui ten lo hmuakin zahna chibai an lo buk a, a ruang a rawn thleng a, a ruang rawn thleng hi Burma in dar 12 leh minute 45 vel a ni a, a ruang rawn thlen ni hi December ni sarih ni a ni. Khawtin an lo thlenin heti lam tlang dung chu Mizo fate kan ni vek a, Mizo fate pi leh pu, u leh nau ten khawtin an lo thlenin zahna chibai an lo buk a, ralna te an lo nei a, sunna te an lo nei avangin khua an rawn thleng tlai deuh hlek a, zing lam hma taka rawn thleng tur kha chhun dar 12 leh minute 45 velah an rawn thleng thei a, chutichuanin an in lamah a ruang hi zawn luh phei nghal a ni. HPO CDF Hualngoram Mizo Pasaltha Tlangval Lalmuansanga a pa hnenah HPO hruaitu AGS Pu Nguran a phone te khawtina ralna sum an dawn te a pa hnenah a hlan a, a pa tan pawhin a hrilhhai thlakin a nuam lo ve hle in a rinawm. Chuanin khum lamah tlangval Lalmuansanga a ruang a lo thlenin a nuin a hmu lawk thei lo va, a hrilhhai em em a, khumah a tlu a. Chutichuan khum lamah a taksa te an han hmet a, nu tan chuanin a nat tur zia kan hrethiam vek awm e. Amah erawh chu a fapa ram leh hnam tana nunna hlan erawh a ropui tak zet a ni. I aw thar a lawm tak a hriat a, nangmah pawh in au vang a tih chak a lo awm theihna turin ka rawn dil sak e. Tih chuan Lalpa kan Pathian nung kan thih a, kan thlarau lak chhuah a nih tawh chuan taksa chu lei vaivut a siam a nih avangin nangmah thunung ang bawkin Lalpa vui liam turin kan inbuatsaih dawn a ni a, zan ina ruang menna hunah te nangin Lalpa lenkhawm hna hmang tein i mite min pawl lah. He khawtlangah te, Lalpa chhungkuaah te, Lalpa vawiin harsatna thlen belh thei engmah awm tir phal suh ang che. Inchhung lumah a ruang zalh fel a nih hnuah Kohhran Pastor-in tawngtaina a neih zawhin HPOCDF Hualngoram Defence Director Pu Laltanpuia'n a thil thlen dan te, a inhliam dan te sawiin Hnemna a nei a, pawi a tih thu te, a tawrhpui thu te sawiin zahna chibai a buk bawk a ni. Awle, kei hi HPO Vice President Pu Si Lian Kunga ka ni a, tichuan Chinland Council Conference hmangin kei leh kan GS General Secretary Pu Lalkhawpui Mawia te, AGS One Pu Rothanglura te, tin AGS chu Thanglianngura leh kan Ṭeia Tuchi Pu Rochuangliana te nen Victoria Pu Vanlalzawma kan Vice President te nen kan awm a. Tichuanin Nimin khan an intuahmawh thu kan hria a, nizan pawh kan awm a nuam lo va, kan mu tlem khawp mai a. Tichuan tukin zing dar thum leh a chanve khan a chanchin kan hria a, tichuanin Victoria atangin kan insiam a, kan chho a, thip changah kan inhmu a, kan intawk a, kan thleng a, tuibur muam dah ang pawh kan nghak hman lo ang. Tichuanin thip chang atangin sawtah an chetsualna hmun atangin aw an chetsualna hmun atangin Kan sipai chanchin mawia leh siama pakhat leh Zangiat ram Lumbang khua a mi mi pahnih ten an rawn thlah a, tichuanin kan motor in kan chhawk ta a, tin a chetsualna hmunah hian Lalmuansanga hi a boral nghal lo va, an rawn phur a, Falam thlen dawnah min peih lo san ta a ni a. Chungte chu a chanchin kan hriat theih tawk a ni a, a rawn thlahtu chanchin mawia hian Kan awmna inang lova a thlah tura tirh ka nia ka rawn kal a ni mai a, a chanchin engmah hriat ka nei lova nia bawm a rawn puak tih loh chu a ti a, han zawh thui vak tur a awm lova chungte chu a chanchin kan hriat theih tawk a ni a, vawinia hian. Hualngoram Pasaltha Lalmuansanga kan chan hi pawi kan ti hle mai a. Hualngoram tan chuan channa rapthlak tak a ni kan ti lo thei lo va. HPO CDF Hualngoram chuan vawinia a tuartu chhungkua te Kan tuarpui tak zet cheu a ni tih kha ka sawi thei tawk ni mai rawh se. HPO Vice President in thu a sawi zawhin lengkhawm tan nghal a ni a, hnung lamah khawtlang leh kohhran te fatuin HPO lamin ran te talin helaia senso zawng zawng engkim an tum a, hei hi pawl ina engkim sipai an thih chuanin ralna piah lamah heng senso hi an tum sak thin a ni. Chu chuanin zan lumen nghal a ni a, zanah hian mipui an tam hle mai a, zan khawvuak tak a ni a, a then pawn lamah meilum an ai a, inchhung lamah an lengkhawm bawk a, inchhung lamah pawh mi an khat tha hle a ni. Pathian khawngaihna leh zahngaihna chuan Mizo pasaltha tlangval Lalmuansanga a ensan lo a, a ruang a chawi mawi hle a ni. Pastor kaihhruaina in hun serh tawi hman a ni a. Thihna hi kan tawp hlenna tur a ni lo tih kan hre theuhin a rinawm a, Pathian thlarau avanga nung leh che kan ni a, thi thei lo thlarau nei te kan ni avangin. Chin hian heti lam Mizo fate kan invui dan chu zan lamah a hma laiin nu leh pa an han meng hmasa a, tlai lamah thalai te kan han meng ni tih kha ka rawn sawi lang hmasa duh a, tun hi nu leh pa upa te an han zaipui hmasa a, hmun dangah pawh hengtiang vek hi a ni tho in ka hria a, mahse hmun dangah chuan a lo in ang lo te pawh a ni maithei a. Amaherawh chu Revolution boruak ni mah se, nu leh pa, Kohhran khawtlang leh helai sipai boruak kha a inchawhpawlh ve vek a, engmah a danglamna em em kha a awm hrih lo a ni zan lengkhawm chungchangah khan. Lo hrechiang lo te kan awm a, thalai khuaitute kan han min rawn zawt kual a, tichuan thah tur a ni lo ve tih kha kan rawn hriat dan a ni a, chumi karah then vawikhat te lo thah tawk te pawh chu an awm mai thei a. Keini pawn lamah mikhual te ah kan lo chhawn a kan lo biang be kual ve a ah an boruak tawn dan te emaw thu te kan lo zawt kual ve a meilum kan lo ai a zan a vawt khawp mai a chuti zawng chuanin pawnah kan la khat thup mai a ni. Chu ram chu ka la thleng thei rih lo. Zan dar 12 a ri a, Mizo fate lusun boruaka kan tih thin angin zan lamah thingpui leh chawkang Siam vut vut a ni a, thalai tlawmngai ten an buaipui a, tihian kan han insem den den a, aah an tlawmngaiin an fak awm thei khawp mai. Tichuanin keini lam pawh kan han ei ve a, fatute an fel a, eirawngbawl pawh an thiam bawk a, kan puar khawp mai. Zan dar 12 ah pawh pawn lam leh chhung lamah mipui kan la khat thap mai a ni. Khua a vawt a, chawl mang loin thingpui lum ten an han lum char char mai a, chuan zan khaw vawt tak karah ah tlawm ngaiin hei thleng sil tute an lo awm a, no sil tute an awm a, an fak awm hle. Zankhuain kan han tlaivar pui a, hriat lo karin khua a lo var der mai a, zinglam dar ruk a ni a, Burma. Zing lam dar kual leh chanve a hun serh hman tan tur a nih vangin inthlak turin te a then an hawng a ti hianin hun serh hman tan a ni. A pi leh pute thi te, a u leh nau te thi te pawh chuan awm chu awm mang lo a, kan awm nak a laiin tiin kan nga kan hawi chu aw ka la nuan sang a thi keini inte nu ka fanu kei ka ni ka chi leh kuam te tumah an awm lo ka nu leh ka tu leh ka fa te pawh tumah an awm lo ka ruang bula thu tur pawh tumah an awm mang lo tih nak a lai Lalpa mah lama insawi mawiin aw Lalmuan sang thiam ah a ei lo zawn rawn thu ta te hi ka rawn lawm tak a ni. Lalpa ropui na chang rawh se. Nuam luain tisa nuam kan i khat lo thei na lo hi. Ka ka a kur na lo hi. Chuvangin hetah ka ngaihtuah thin a, aw kan mipui sipai te pawh hi tlem kan sawi lang teng in va tha tak em. Kan thlir hian thalai te hi zu rui mai mai, a vak khawlo mai mai, a mak a ngaih deuh tehlul nen, hmangaihna ten lo nei, ngilihna ten nei, zaidamna te in va han nei thui tak em, zu rui vak mai mai ngaihna ka laiin aw mi a unau te tam tak an awm hnuaiah a ruang pawh chhar lo, thihna thu hmu pawh hriat loh tam tak awmna kan keini farhah kan tupa Laimuansanga la leh Sakaira an rawn hnuk chhuak a, Thingam nupua a nu in a pu te hian an rawn thlen hi ka van lawm tak a, Lalpan ropui a chang rawh se. Ka lawm lutuk, mi an ruang hlawm lo tam tak an awm, kan mipui sipai te ka en ai hian an chhai hmangaihna an neiin an ngil neiin an lo zai lam mang thin hle ka tia, kan mipui sipai kan tlangval te chungah lawmthu ka sawi bawk. A pahnihna khawtlangah thiam lo kan ka sawi a thiam in lo ka sawi kan khawtlang keini pa fa zamin ang keini fa fa u le nau kan puitu pawh nei lo tih ko na ka lain he kan kan kiau khaw chung lal le upa te rorel dan in thiam dan Hnam chitin kan awm, tumah hriat bik nei miah lo a, heti khawp a mian an chawi awm atang khan hnam a hi thiamna pan rawh, Lalpa kal a lo kal a ni, Lalpa ropui na chak rawh se. Pa hnena thalai te, kan thalai hruaitu te ka ngaihtuah thin a, aw lusum bai chum huamin sipai lamah pawh ni se, khawchhungah pawh ni se, tumah hriat bik nei lo a, khawtlang hi ro hi han rel a, Hmai han la a, tali han la te hi ropui ka thi a, thi mai lo chu ka hlau tawh lo. Tuna hma chu thi ka hlau lutuk a, nikum a ka thi dawn pawh khan lian hna ka chhan lai tur aw an awm dawn lo ka tia, lian hna ah mi i ram a ni lo an ti tak na kei chu ka ram a nia ni, huang ram chu ka ram a nia, ka inphumna tur thlan ka siam, chu chu nge ti mi kan tlem a, thlan lai tur te lam lo pahin tiin thlan ka siam chu chu. Voi thum pawh thi mah ia ka hlau tawn. Ka hlau lo hia. U le nau ka pu le u le nau khua le tui ten ka hming hre lo tam tak an awm. Lalmuansang a thi ngei pawh hming hre lo an awm. Ka hmel hmu lo pawh tam tak an awm. Chuvangin kan lo Isuan keimah ka hmangaih cheu in amah mi hmangaih lo tiang khan min hmangaih ka hmel hre ngai lo. Ka hming pawh hre ngai lo te ti khawp a mian chawi awm te hi Lalpa van ropui a Lalpa chunga lawm chu ka hre che em em a, ka fa te hi zang te chu kual in kohhran lama hman chak pawh an ni vak lo, an mahni mu mu va mun ve mai ni a, finna thiamna pawh an nei lo, u leh nau tana a tangkaina engmah nei lo ni mahsela an that lo zia en daruin a hmangaihna in lo chawi awm a, in enkawl a, hetia hian awm te hi Lawm a keimah pawh chu chu kan pa fan mi a kan ni. Aw ti khawp a mian chaw ram a mian awmpui te hi kan nu thisa te rawn tho leh se ka va duh em? Ka pa thisa te rawn tho leh se ka va duh em? Keini mi rethei tih na ka la hei lo zo mian chaw ram chu ropui ka ti lutuk a, kan thi lo ai tih te hi ka hlau lutuk zawk e. Hmun dangah te kan thi reu reu ang a mu. Chuvangin vawiinah hi ka lawm khawtlang a, Kohhran upa te leh thalai te leh Kohhran te, Kohhran tin ten min Kohhran ah biakinn ni te ka sawrh ni a biakinn khar thap mai. Kan tupa Lalmuansang a min lawm chu pawh sawi ngai lo, a nu zami min te lan thanna engmah nei lo, ti kawp a inhmangaih hi ka lawm a, a kei lah chu thihna pakhat nei lo, ka dak thei viau chu sin ni. Chuti mai mai chu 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 Lalpan hmangaihtu chu min pe a, heti khawpa min rawn dawt awm atang khan ka lawm lutuk a, sawi tur tam tak a awm, chu lawm chu ni mai se. A ka sawi sual leh engemaw awm te min ngaidam chu lo ka sawi pawh ni mai rawh se. Ka lawm e. Muansanga hei ram leh hnam tan nun a hlan a, kan chhuan em em rualin pawi kan ti a, TCF chuan kan theih ang tawk rana kan hlan ang e. Khawtlang LAB Local Admin Board atang leh Mutria Office atangin ka rawn kawp nghal mai ang a. Ralna ka hlan hmain thu tlem sawi ka duh ve a, hun kan hmang ve lawk ang e. Pasal tha huaisen kan ram zalenna suala Nun hlantu tlangval Lalmuansanga ralna hun kan rawn hmang ve lawk dawn a ni. Kan khawtlang tlangval huaisen kan Mutia member taima leh fel tak maiin kan chhuan em em vawiin nia kan han chan ta hi pawi kan ti a, kan rilru a na ngawih ngawih a ni tih hi hmasa berin ka sawi lang duh a ni. Muansanga hi kum naupang te mah ni se. Kan ram tana inpekna hi a ropui kan ti a, kan chhuanga zahna chibai kan rawn buk nghal bawk a ni. Tun tum indona kal tur hian kan sipai lam atangin Hualngoram Reserve Force te Sihranah kal ve thei kan awm em tih a ni a, chutah chuan Kan thalaite an lo inpe zo nasa mai a, mi sawm kal turah khan mi 20 dawn lai mai kha kal an rawn inchuh a, tun tum indona an kal hi tihluihna pakhat mah awm lo, anmahni duhthlanna liau liauva kal an ni tih hi ka sawi lan tum chu a ni a. A kal chang ve lo te leh peka inkal dawn nia kan tih lungawi lo hial te pawh kan awm a, chutiang khawp chuan he kan ram indonah hian kan thalaite an lo inpe zo hi a ropui khawp mai. Kan ram zalenna suala kan fanaute tuarna leh khawtin mai ral tlana kan buaina zawng zawng hi kan lawmna chang thuai se. Tih hi kan tawngtaina a ni bawk a ni. Lehkhai leh Muansanga ral nana kan tih ve theih tawk chu Mutia office atanga kan dan dinglai leh sa angin a thlan man tumsak leh cheng nuaih sawm hlan a ni ang a, khawtlang hruaitu nihna atanga kan ralna Cheng nuaih thum inneitute a rem chang changin khawngaih takin min rawn dawn sak dawn nia. Muansanga hi vawiin nia then mah ila, Muansanga hian Isua Krista aw a hriat leh hunah thlan atangin a lo tho leh ang a. Vanah hlim takin kan inhmu leh ang. Hmuh tha le. Huathuan LAB te chuan tlangval Lalmuansanga an sun em em a, he a thihna leh a tawpna hi LAB te leh HRF ten kan ram a fel hma loh chu i hna i kalsan tak hi rinawm tak leh Keimah takin kan rawn chhunzawm zel ang tih vawiinah hian i ruang chungah kan rawn intiam e. Le ralna in nei tur lam atang khan min rawn rawn sak ula. LAB te leh RF ten tlangval Lalmuansanga mi huaisen thlah nan tawlhloh puan an han sintir ang e. Vawinia Tlangval Lalmuansanga a ram leh hnam chhan nan a nun a hlan hi ropui kan ti a, kan ui hle bawk a ni. He vawinia tlem puan tur kan han neih te kan han puang bawk ang a. Le mipui kan zan kan ding dawn nia. Vawinia ram leh hnam tana i nunna hlu tak mai i hlan a, ropui kan ti a, kan chhuak tak zet che a ni. Vawinia hian i tana kan hun thalai tinga kan hman theih hunung kan rawn hmang dawn a. Kan uiin kan sun che a, vawinia hian i hmingin ngawi rengin minute khat chhung kan ding dawn a ni. Mipui ngawi rengin minute khat chhung hun kan hmang dawn nia. Lalmuansanga kum 20 mi, kum naupang te niin min boralsan min kalsan a, i nu, i pa te, i u leh nau te, I chhungte, i khawpuite leh i ram, i hnam i kalsan a, kan sum tak zet che a. Leh naute, lusun chhungte hnem turin Lalpa vawiinah keini lo pungkhawm zawng zawng te hi i van mi thianghlimte aiawhah min thlan ve phal avangin lawmthu kan sawi e. Kan hun hlu tak mai khawvawt karah Lusun chhungte hnem tur leh thlamuan thei tura kan tih theih tawk kan tih hi an tan malsawmna han nih tir ang che. Vawilah hian kei chhiahhlawh tling lo tak pawhin lusun chhungte tana thlamuanna te chakna te an neih theihna tura tawngtai sak tura i vanpalai hna thawk tura ka lo ding pawh hi tawngkam ka dil sakna zawng zawng hi an tan malsawmna han nih tir ang che. Kan tan chuan kan fapa te an ni a, an sipai te ni mai lovin kan fapa te an ni a. Kan sipai lam CDF Hualngo ram sipai hotupa kan Director Pu Puitea a lo ding ve leng a, tichuan Kan sunna lehkha leh ralna te kan General Secretary Pu Khawpui Mawia'n a rawn lan leh bawk ang a, chutiang chuan keini pawhin hun inchhawm deuh hlekin mi pathumin hun kan hmang dawn a, chuvang chuan tawi tein hun hman kan tum ve dawn a ni. Awle hei vawiinah hian Burma ram democracy Dik tak mai a lo pian theihna turin tiin kan sipai te kan nei a, chungte chuan vawiini thlengin democracy zalenna kan neih theihna turin hma an la in tunah hian an la bei mek a, tichuan hnung lamah chutiang taka chak taka hma an lak theihna turin keini HPO in Theihtawp chuin hnung lam atangin kan do khawng ve bawk a, tin chu mai bakah kan pi leh kan pu te atanga kan ram Hualngo ram hetiang anga then hran duh a kan awm a, mi che ral mai mai tura kan awm hi A tha lo ve tiin tunah hian HBO chuan Hualngo ram chin humhalhin theihtawp chhuahin hma kan la a. Chu kan hmalaknaah chuan sipai kan mamawh a, sipai tha tak mai kan nei a. Chu mai bakah a ram chhung inenkawlna turin HRF te kan ti a, Chu mai bakah Police te pawh kan nei a force lam hi chutiang chuan in enkawlna te kan han kalpui a ni a. Vawinia hian tlangval Lalmuansanga ang hian nunna chan Hualngo ram sipai te hi an lo awm ve zeuh zeuh tawh a. Chutiang chuan kum nga dawn kan han kal takah chuan chutiang chuan kan lo awm ve tawh a ni. A pawi thin khawp mai a, kan fate ral ramah an kal a, an chanchin kan ngaichang reng thin a, hnehna nen Hlim tak leh dam takin an lo haw tura kan beisei laiin vawiinah hetiang hian pasal tha Lalmuansanga chuan a nunna a lo chanin a lo hlan ta a, a pawi kan ti khawp mai, kan sun tak meuhin kan tuar tak meuh a ni tih kha kan sawi duh a. Chutih rual erawh chuan he thihna hi thihna ropui tak mai, Lukhawng nei tak mai a ni tih kha ram mipuite hian hria ila thain ka hria a. Mihring chu eng natna pawhin kan thi dawn a, tute pawh hi kan thi dawn a ni tih kan hre chiang sa vek a. Chutah chuan ram leh hnam tana nunna hlana inpe te aia hlu hi Kan Pathian ram tana inhlan te nen hian a bak a hlu hi awmin a hriat lo va, chuvang chuan Vawinia pawh hian kan fapa kan sipai duh lai Lalmuansanga'n ram leh hnam tana nunna a hlan hi a ropui kan tiin kan chhuang tak zet a, kan sun em em bawk a ni tih kha kan sawi duh a ni. Awle. Thu sawisei vakna hun a ni lo bawk a, khatiang khan kan duh tawk mai ang a, tichuan eh kan han tih theih ang tawk te eh kan GS in nakinah kan citation leh ralna HPO hminga kan ralna te kha min hlan sak sela a tha ang a. Tin, thil pakhat kan sawi leh duh chu hei eh Khawmawi khawtlangah khawtlang inkaihhruai dan mumal tak an nei a, khaw dang dang te pawh hian kan nei thin a. Tun tumah hian Lalmuansanga boral hun dik tak hi chu zan hmasa dar 12 ri hma hret kha a ni a, amaherawhchu chu a thihna hmun te a hlat deuh vangin an rawn tlanpui a. Hetiang hian nimin khan a lo thleng chauh a nia. Khawtlang danah chuan nimin kha vui nghal mai tur a nih laiin kan han dil a, CYA hruaitute hnenah kan dil a, mirem min lo tihsak a, nizan Laivarpui a han ni a, khangte kha khawtlang dan pangngai I pelin duhsakna min hlana kha kha ropui kan ti a, Tiau khawtlang hruaitute TYA chungah te lo thu kan sawi a ni. Tichuan, hei nichina TYA hruaitu ina rawn sawi ang khan kan sipaite ram leh hnam tana nunna hlan te hetiang hi kan thei ang tawkin thlaichhiahna te neiin hun kan lo hmang thin a, khaw tam takah chuan an lo tih dan tho te ania vangin a inthlahrun awm lo a, helai hmunah erawh chuan rual khai zawka mipui te kan awm theihna turin tiin khawtlangin dan fel tak an lo nei a, thlaichhiahna te hi tih loh ni se tih a lo ni a, amaherawhchu tun tumah hian Kan thih dan te, ram leh hnam tana nunna hlan leh hetianga thihna pangngai ang a lo nih loh takah chuan kan dil a, chungte pawh chu TYA hruaituten min rem tih sak a, kan lawm tak zet a ni. Hei hi khawtlang tih dan pangngai ni lovin rem min ruat sak thei hi kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni e. Ka lawm e. Awle tunah chuan kan sipai director Pu Puitea kha lo ding ve leh sat thang e. Mai a, a chhan chu kan HPO President Pu Lianzawa leh kan Defence Director Pu Puitea ten an han sawi tawh tho a, a thuziak hi kan han chhiar chhuak mai ange. HPO CDF Hualngoram, Hualngoram People's Organisation, General Headquarters Hualngoram Chinland, dated December ni riat, 2025 Hnam Pasaltha Sunna hming Lalmuansanga HRF 0074 Pianni ni 14 thali 26 Thihni ni ruk thla 12 2025 Myanmar ramah mipui zalenna a lo awm theihna tur atan leh kan Hualngo ramah a leilung faten kan chanvo dik tak kan neih let leh theihna atan Hualngo ram sipai pasal tha rinawm leh huaisen Lalmuansanga i chungah hun lo taka vanduaina thlengah i nunna hialin a lo tuar ta hi pawi kan tiin kan va lainat tak che em. Kan ram tana nuna hlantu kan martar pasal tha ruang chungah hian keini Hualngo ram People's Organization, HPO, member khawvel hmun hrang hranga awmte leh ram tana i thawhpui kan sipai rualte hian nangmah uina leh zahna chibai sang ber kan buk a che. I nunna meuh hlana rawng i bawlsak he ram leh mipuite hian Kan theihnghilh tawh ngai lo ang che. I sulhnu rawn chhuiin ram tan kan thawk chhunzawm zel ang. I kalsan tak i chhungte zawng zawng Lalpan awmpui se, kan Lalpa Pathian ang chhungah thlamuang takin chawl tawh rawh le. Mang tha le. General Headquarters, Polgoram People's Organization. Awle, tuna kan sunna lehkha A kan hlan rual hianin HPOC deuh Hualngo ram hmingah a ralna India cheng singa min dan sak turin inneitute lam an lo sawm e. Pathian ram a lo zau zel na tur leh Myanmar ramah Federal Democracy a lo awm theihna tura i tha leh i zung i chhe tawhna zawng zawng ram leh hnam tana i inpek tawhna ropui kan ti a ni. Chuvangin hnam pasal tha tlangval an muansang mang tha ve le. Pal Lalmuansanga, HPO Upa Pawl ten kan ralna min rawn dawn sak turin nu leh pa te tunah kan sawm nghal e. He inchungah hian Pathian thlamuanna a ri lo thleng sela, ropui kaihhruaina avanga a hming fak leh chawimawi theitu ah Lalpan min siamsak thuai rawh se. A tul lo tura peihsaktu cheu mipui sipai tan hian thawh ve nachang te hria ula, raltlan a tul chuan in inpawih chang thei a, in neih sa zawng zawng pawh a ral thei a. Chuvang chuan chutiang ai chuan chutiang a thlen loh nan silai mu pakhat man pawh Thawhna chang mipui ten i hre ve ang u tih a rawn ziak a, mipui te inchawhna ka ngaihtuah a dik viau mai a, kan han tlan dawr dawr mai chu kan inseng chho a. Han thlen zarah hian mi tam takin an mang an luat a, an inte kang ral an fate an chan a, chutichuan an Pathianin a chhan thei si lo va. Lal Isua min hmangaihtu awm, khawngaihna lainatna min nghak rengtu awm, a hming lam apiang te chhan chhuak tura Pathian nung tunah hian a awm. Pathian vana mi hmangaihna ropui tak leh Rau Thianghlim pawlna zirtirna leh kaihhruaina malsawmna te chu Lusun chhungte leh a hnem tura rawn pungkhawm in zan hnenah a thar lo thlengin a awm leh zel rawh se. An kan thleng tawh a ni. Hun serh kan hman zawh khan thlalakna a awm tawh a, thlaklakna chu hruaitute thusawi inkarah khanin ka rawn zep tel bawk a. Chumi zawhin thlan lam kan pan a, thlan lamah silai hmet puakin sipai programme inthlahna hnuhnung ber kan nei leh dawn a ni. Tlanah pawh kal an thahnem hle mai a, Police te, SRF te, CDF Hualngoram sipai te an tel vek a, Pastor khawtlang leh Kohhran te nen chhimin khualkhua atang te pawhin mi engemaw zat an rawn kal bawk a. Ram leh hnam hmangaih a, mipui zalenna atana nunna hlu tak hlantu Mizo pasaltha tlangval Muansanga Lalpan a chawimawi ropui khawp mai. Year! Lord! China Defence Force Hualngo ram China pitu ka kawi ṭamro Sanghma te me sang se hne CDFH saya kha na thong na sanga khun ni December khone ye ameng pian da CDF Hualngo ram Chinland pitu ka kawi ṭamro tayin hnim ma Kupaya hmah HRF 0074 Yebo Lalmuansanga TC yan Tindi Si Ana Shin Sani Sanchin Tai Phya Yi ne Federal Democracy Pi Thong Su Ti Sau Ye Twe Zong Hlei Si Si Yi Duen Yun Yun Chun Chun Tai Poi Wen Yi 2015ခုနှစ်ဒီဇင်ဘာ9ရက်တွင်မြင့်မြတ်စွာကြဆုံးခဲ့သည်တင်းဒီပြတော်တာဝန်များကိုကြည်ပွန်စွာထားဆောင်ရင်းမြင့်မြတ်တဲ့ကိုပြီးလှသွားခဲ့သည်တင်းအား CDF ကွန်လောရမ်ချင်းလက်ပီတူကာကွယ်တမတော်ကဦးဟိဂုံပြလိုက်သည်ရေဘော်လန်မဆာငါတီရေရေစွန်တတီနဲ့ဆွန်ဆွန်စာမှုတော့ကူတီရေဘော်ရေပဲမြာကအစင်အောင်မတရိယာလျက်ပီတူကာကွယ်တမတော်အောင်မင်းဒီအထိဆက်လက်တိုက်ပွဲဝင်သွားမည်ဟုကရိတစ္ဆာပြုပါသည်ကိုပါယမ HRF 0074ရေဘော်လန်မွန်ဆာငါတင်အား2015ခုနှစ်ဒီဇင်ဘာ9ရက်ဤအမင်းပြန်တန်းထုတ်ပြန်တဲ့နေ့မှစ၍ CDF ဖော်ငေါရမ်ချင်းလက်ပီတုကာကွယ်တမတော်တပ်အင်အားမှထုတ်ပယ်လိုက်သည်ရေဘော်တင်တွားလိုရတွားနိုင်ပြီရေဘော်ကောင်းရာတုကလိလာပါစီလောက်တံပူယာ Defense for Defense Director CDF ဖော်ငေါရမ်ချင်းလက်ပီတုကာကွယ်တမတော် Lord! Dong! Lord! Om! My food! Om! Lord! Bullet! Fire! Dar! Om! Hrethiam lo kan awm takin kuang chunga puan var inkhuh cross khi Kristian Kohhran khawtlang tih dan kalphung ruang khuhna a ni ta a. Chuan a chungah sawnin flag pakhat awm a, a pawl, a var leh a sen chuanin khimi khi a chhungah khianin khi a eng awm khi maw? Khi khi CDF Hualngo ram flag a ni ta a. Chuanin tuna an zial mek hi Burma a Chin National flag a ni a. Hei hi tuna Chinleng Council pawhin hemi vuan chungin ram leh hnam tan thutiamna an lo nei thin a, hei hi Chin National Flag a kan hman mek Burma ah a ni. Hei hi pawl pakhat flag leh Chin National Flag hi an khuh tlang thin a, thlan khuh dawn hian an hmang thin a ni. Chuanin thlan phum a nih tawh dawn hianin flag hi an la Kir leh a, Chin National Flag hi an thlep a, an thleh zawh hianin Lusun a nu emaw a pa emaw a remchang apiang hnenah he Chin National Flag hi an hlan thin a. Chung tiang bawkin a hnuaia CDF Hualngo ram pawl pakhat flag hi thlepin Lusun chhungte hnenah an hlan leh bawk thin a ni. Hei hi tihdan kalphung sipai invui dan pakhat a ni a, thlirtu lam atang khanin sipai invui dan hrang hrang kan lo hmu tawh thin anga a in ang mai thei in ang lohna lai awm thei a, hei hi heti lam tlangdung hemi chhin mite zohnahthlak te pasal tha invui dan tun anga kan hman mek chu a ni. Sawi tawh angin tuna an thleh mek hi CDF Hualngo ram flag a ni a, pawl pakhat flag a ni a, pawl hrang hrang awm a flag pawhin ang lo thin a. Hei hi an thleh zawh hianin lusun chhungte hnenah an pe leh dawn a, chuanin a hnuaia cross puan var hi Kristian, Kohhran leh Khawtlang zo hnahthlak te kan lo tih dan tlangpui kha a lo ni thin a, puan var nen emaw thil dang nen pawhin kan lo khuh te pawh a ni mai thei a, heng tiang hian kan lo khuh tlangpui a heti lamah chuanin chuan tuna Pasaltha tlangval Muansanga hi Kristian leh Kohhran Khawtlang invui dan pangaiin leh sipai invui dan angin heti lam kan kalphungin Thlirtute lam atang khanin kan lo hmu tawh te a ni thei a, kan lo hmu lo te pawh a ni thei a, ka rawn tarlang tel bawk a ni. Tikhan Chin National Flag te, Pawl Flag te, chuanin silai kahpuah te, thuchham te neih fel a nih hnuin Pastor in hun tlem a nei a, tihian kan hun kan hmang zo a ni. Tisa leh thisen hian Pathian ram chu a luah thei lo vang a, tawih thei hian tawih thei lo chu a luah hek lo vang tih a sawi a ni. Ngaite u, thuruk ka hrilh dawn che u hi kan zain kan muhil kher lo vang a, nimahsela kan zain tawtawrawn hnuhnung ber rih hunah chuan rei lo te ah i chhuak kar lo vah. Ti danglamin kan awm vek tawh ang, tawtawraw chu a ri dawn si a. Chutih chuan mithi te chu tawih thei lova kaihthawhin an awm ang a, keini pawh ti danglamin kan awm tawh ang. He tawih thei hian tawih thei lohna a sin tur a ni a, he thi thei pawh hian thi thei lohna a sin bawk tur a ni. Chutih chuan he tawih thei hian tawih thei lohna a sin a, he thi thei hian thih thei lohna a sin hunah Chu mi hun ngeiah chuan hnehna in thihna a lem zo ta tih thuziak hi a lo thleng ang. Lalpan a thu malminsawm sak rawh se. Kan Pathian engkim ti thei leh zah ngai thei chuan Lalmuansanga thlarau chu a hnena lak rem a lo ti ta a. Chuvangin a taksa ruang chu lei a siam a nih angin. Lei chu leiah, vut chu vutah, vaivut chu vaivutah kan dah ta a ni e. Lalpa thlarau i kutah kan kawl tir a che. Tunah hian Lalmuansanga taksa ruang hi a kalna tura kalna thu kan pe e. Chungdung ber kan Pathian i khawngaihna a he khawvela hun tha te min pe a i rawngbawl theihna hun te min siam sak a, kan dam chhung tawi te a kan tih tur kan mawhphurhna te tha taka kan thawh theihna tura min kaihruaitu Lalpa Lalmuansanga thihna avang hian i hming fakin awm rawh se. Nang chu Pathian i ni a roreltu i ni a, mitin chungah ro i rel zel a. Lalpa kan Pathian nung he thihna pawh hi i remruatna tha ber a chunga thleng niin kan ring tlat a ni. Aw Lalpa i remruatna dang zo tumah kan awm lo vangin i remruatna a lawm thiam thei turin a nu leh pa te kalsan tak zawng zawng te awmpuiin thlamuan teh ang che. Aw Lalpa thihna phena Lalpa nangmah awmpuina leh i thlamuanna duhawm tak mai chu tunah ngei hian han chantir nghal la. Taksa ruang chu tunah kan vui liam a ni a. Aw Lalpa kan Pathian nung kan ṭin hunin mitin te hian Lalpa kan inngaihtuah theuh a, keini pawh hetiang hian hun kan la hmang ve dawn avangin Lal Isua Krista hnena kan thlarau nge chu hruai thlen a awm theihna tura Lalpa min buatsaih theuh tur nih kutah kan inhlan e. Tunah kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh ṭhatna, Pa Pathian vana mi hmangaihna ropui tak leh Thlarau Thianghlim pawlna, zirtirna leh kaihhruaina a thlamuanna duhawm tak mai te chu Lalmuansangna kalsan a chhungte hnenah leh amah suntu mipui pungkhawm in za hnenah thar lo thlengin lo awm leh zel rawh se. Amen. Ram leh hnam mipui zalenna atana mahni nunna hlu tak hlantu Mizo pasaltha tlangval Muansanga thlah nan comment na lamah in rawn nei ve theuh dawn a nia. Heti lam tlang dungah chuan mipui sipai tia puhum an nih hian khawtlang chhiat tawh pawh ni se, khual khua pawh ni se khawtlang thalai lamin hmuhphurhna an la a, thlan an khar a, chuan kan hawng lam a ni a, kan han hawng a. Lusun te in lam kan han pan khawm leh a ni. December an riat a ni a, hun serh te kan han hman fel chuan chhun dar 12 a lo ri a. HPOCDF Hualngo ramin sipai lusun chhungte tana ran thisen luanin chawhlui an buatsaih a, hemi an buatsaih zawh hianin mahni awmna hmun theuhah duty tur te hawng tur te Tikhanin kan han insem ta theuh a, mahni tih tur theuh kan han ti zawm leh a. Lusun chhungten Pathian awmpuina te an chan theih nan tawngtai pui ila, ral rama awm kan pasal tha te tana tawngtai pui bawk ila. Kan fatu chhuanvawr te an ni a, an ni hian vai chuan kan rawn ti lang kim ta lo a, zan tlaivar hnuah zing lam atangin chhun thlengin hei an han fatu chhunzawm leh a, an fak awm hle. Kan channel te a bul atanga tawp thleng a min thlir sak avangin kan lawm e. Tunah kan pasal tha ram leh hnam tan feh chhuaktute tana tawngtaina kan lo neihpui theuh thin dawn a nia.